lali suwa Krista a chau ziak tu sang te Ronald rom bung som chang ni tanga chang lia chuan ti hian kan hmu a pathian lama thanem an ngai ti ka riat puyani refam kim ang ero chuan an ngai lo pathian felna helovin an ma ni felna ti nge tumin pathian felna a anin tulut si lo Krista chu aringa piang te tan felna an mu theina tura dan ti bang tu ani si a ti in mitam tak hi pathian ngai sak an na nei hian an phu suo mai ani hi a ang tak tak phei chu atak ai pu in an ang jok fo ani melasin atam jok hi chu thu tak riat lo wang po ani yang a then ero fakle choi moina an ni du fo bumin i om lovang u kan ti rau ani chuan nun tak nein rongi bol lo ang u a chan chu ang om nun hi chu pathian ten zok tak zok ani sia mi phena huai nilovin pathian rin na awanga huai hi ni ila heril ruwa ero hi chuan thi pha po kan poi salovin mual phau pui thak po kan lo ngam jok thin lum si lo vot si lo lum chang ang chi chu pathian khan kaka ata ka chhak chuakang ati mia jok ani kha kan ni lam ni top turin ril ru isiam fel thuayang u mi ringin ke ma ni theina manga kan lo ti ve ami temin fakna te hi kan felna a lo ngai mai hi a ol thin mi fakna kan han don deuh fo phei chuan nuam kan ti in kan chuang to mai thin a thareng mai kan mi ring pui te lom kan siam hrim hi ma se pathian lama ero Krista Isua rinna a omlova kan ti zong hi chu engma lo vek an ni si a rinna nen ipen chuak zel zokang u mitam tak chuan khovel lama lung oi ni hi kan zong zok ma thin thereng ma ila kan ngai dana kalin lom na in siam chop hi kan tum zok thin lung oi na tak hi khovel hian min pe thei mi alo reilo te atan chuan kan nei ani theye Krista tel lo chuan engma ani ngai lo lal isu Krista chau hi leya po thamwan na tak min pe thei lim na le lom na kim kan nei thei na ni in hun lo la om tura po chatuan na nun na min pe thei om chun ani kan fel na emo kan ti hi ha thon na mai le in sen thon na mai ani lova wana ro min khol khom tir tua atan jok na turin khongaya min chandam tu rin na zel i thokang u mi ring fel na hian pathian atilom thei to mi lo ani kha pathian chuan min mangai em awangin kan fel na ni turin afapa chu kan sual man mu tur ai aron hlan ta zoka thia thole ta Krista Isua kan rin na chu kan fel na alo ni to lali suwa Krista lova engma ti thei nei lo te hian ti neya kan loin riat te hi bum na mai ni in kalral mai tur vek anni thi vele thau tur kan mi hring pui te fak hlo nan bak atang kai mi lo chatuan dai nun hi Krista a pek kan ni vek to rin na lovin thil tha tu ma in kan ti thei lova ti lo tum chi po ani lo mi rin na a om chuan a thil ti chu pathian tan rim tui alo ni to mai thin rin na nei lovin engma ti that an nei thei si lo chuan rin na a om lovin thil tha ti a lovin ngai chi ani mi lo Krista a chau felna thil tha ti theina kan nei chau awangin rin na a kan om ve theinan Krista a intulut masa ang u ani chuan rin na min lo siamin min lo ti fam kim sak don ani chuta chuan keima nia tharau min pek zara tharau ra te po alo lang chuak to mai bok thin ani Krista Isua zel ni se engkim kan ti te pathian ma a kan felna alo ni anga har sat na le mang an na po lo thleng se thlamuan tu tharau zara boilovin kan om thei zel bokang kan dam chung ni te po lo ralma se lim top om lo na hun chu kan chen na tur ani to don ani kan fel na nilovin pathian fel na
kan nun chua pui theinan Krista min pe ka hian in tulut zokang u Korin thon khat bung khat chang som ni pakwa tanga thum khata chuan ti hian kan mu a chuti chuan pathian ma a mi tu ma anin chuang theilawang nang ni ero chu ama zara Krista i suwa chuan in omani ani chu pathian hne na ta kan tan fin na a siamani fel na a te thiang hlim na a te tlan na a te nen chuti chuan an ziak ang khan a chuang a piangin lalpa chuang ro se ti in lalpan mal som cheu ro se